Danglamna khawvel bungriatna Nutei POV A pawi a pawi, pawi zawng zawngah pawi ber awm e. Engtinge ka at theih em em zawk chu le? Engatinge camera ah thlalak a awm teuh tih ka theihnghilh zawk le? Zonun mawi i at man i hmu. Keimah leh keimah chu ka inhau a ni ber a. Ka zak ngawih ngawih ni mai. Chutianga han zah leh han inzilh vak chuan sawtna a nei bawk si lo a. Ka pindana ka lut chiah chu ka hmai ka phih a, ka maimit chhin rual chuan U Hruaia'n min man chhuak lai chu ka mitthla lo lang nghal a. Ka zak hnahnawh kher mai, ka zak lutuk kha ka zak lo der vel tawp te kha a ni a. Mahse hnai taka nui hmel ka hmuh kha chu mak ka ti, nuam ka ti bawk si. Ka thil tawn zawh chiah vanga awmngaihna hre lo leh tihngaihna hre si lo chuan Feli chu ka be zui a. Ani hian ka rilru pawh a ti hahdam leh thei deuh mahna. Enge a a rawn ti leh chiam tawh a. I va pawr ve ka ti let vat a, ka nun min hau a, ka mood a off alawm a rawn ti tha ve mai bawk a. I mood kha lo off suh, kei hi min hnem ka ngai nia ka tih chuan a rawn check tlak a. Min hnem leh dawn tih erawh ka chiang ve tho. Enge i lo tawn leh bik tak a? U Hruaia'n a hre tawh, ka duh tih hre tawh a, zanin khan min man chhuak. Ka zak lutuk hi awmngaihna pawh ka hre lo ka ti nghal zung zung a. Ka sawi lai te chuan ka mitthla U Hruaia bawk chu lo lang leh tawh a. A that hlauh chu hre ve tawh em em rawh se a rawn ti daih thung a. Ka zak teh mai ni aw, ka rilru hah lutuk. Ka tiang ringawt kha min hnem lo teh ka ti leh nghal a. Engtinge hriat chhuah thei reng reng a a rawn tih chuan ka thil tawn leh thil thlen dan chu ka hrilh nghal zung zung a. Tlangval senior tih takah a khir hle nih chu. Chuan a duh ve che ni lo maw? a rawn ti teh daih a. Min duh tih thu a rawn sawi chu khawvela ka thil awi loh ber te zingah a tel ngei ang. Chhekhir nu, min duh dawn lo rapthlak lutuk, nang pawhin i sawi vek tawh kha, tiin ka chhang let vat a. U Hruaia chuan keini ang hmeichhe tawng thei lutuk chu min duh lul lo vang. Khatiang khan min ko reng reng suh aw tawng thei nu, a duh loh che chuan a motor ah pawh i chuang tawp nang. Chu bakah chutiang zawhna mak tak tak pawh chu zawt lo ang che, tiin min rawn chhang let thuai a. Ka rilru hahdam nan ding ka lo call ve bawk che a, ngaihtuah loh tur tur min ngaihtuah tir leh dawn nih hi. Ka dah dawn naktukah mi lo sawm ang che, tiin ka phone chu ka off hmak a. Mahse rawn call zui nghal zat thung. Enge ka lo ti ve vak a. Tawngthei nu, kan veng a inang tawh lo tih te hre ta che. Kan awmna atanga inawmna thleng thleng nangmah rawn hruai tur te chuan min beisei suh. I duh leh scooty khan lo kal ve mai rawh. College ah kan inhmu dawn nia. A tawng zo chu phone a off ve nghal hmak bawk a. Eng ang pawhin hun kal tawh a, kir leh siam that tum mai la, a theih tawh loh tih ka hriat chian em avangin ka ngaihtuah buai peih tawh lo a ni ber. College kan kal nitin a, zan lamah zirlai ka en ve ta fo. Exam a hnaih leh tawh bawk avangin zirna chu ka ngai pawimawh deuh viau a, keimah hi thiam thei lo zawk zawk chu ka ni lo va. Mahse topper emaw thiam thei over ang chi kha chu ka ni bik chuang lo. Chutiang bawkin ka thiannu pawh kan class ah chuan a thiam pangai tak a ni. Mahse kei ai chuan lehkha zir lam a that chhe deuh a, ka chungah a awm ngai lem lo. U Hruaia'n min man chhuah ni atanga amah chu hmuh hreh ta em em ka ni a. Vaneihthlak takin kar khat hnu lawkah mission vengah kan insawn phei ta hlauh a. Tlem chuan hrehawm ka ti ve deuh a, a chhan chu Feliteina ka len thei tawh dawn loh bakah U Hruaia chu ka hmu ru thei vak tawh dawn lo a ni. Ka rin loh deuhin IG ah chuan notification a lo thleng a, mi live vel mai mai nih leh ringa ka en chiang chu ka ka hau mai a. U Hruaia chuan ka thlalak post hmasak ber chu lo like a, engvanga ka thlalak post hlui ber leh ka chhiatna ber chu lo like kher nge nih ka hre lo a. A awmdan leh tawng duh dan te hi ngeiawm viau thin mahse ka ngei rei thei lo. Ka duhna te hian ka ngeina te chu hneh leh vek zel ni ber. Kha zan min man chhuah zan atang khan ka hmu leh tawh ngai lo va, ani pawhin min hmu ngai tawh lovin ka hria. Feli sawi angin min lo hmu duh ve chu ni se ka number a nei a, kan awmna veng a hre bawk a. Mahse keini ang naupang mai mai chu min duh ve ka ring thei lo a ni. Ani chuan nula hmel tha leh hleitling, nula zahawm tak ang chi te bak a duh dawn lo tih ka hriat chuan ka lo duh ve vel ngawt chu ka insit thar kher mai. College lut tir chauh mahni la exam kan hmachhawn a ngai bawk si a, first semester kan han exam a, Feli pawh a thiam lo em em bik lovin ka hria, a bik takin Sir Joseph-a subject chu a thiam bel bik em em hi a ni ringawt a, khatia Sir in hawihhawm taka hnawlna khan a tha tina tlat pek a, beidawn a la tum lo nasa a ni. Keini thian dun hi chu mi kan star chiam a, kan va star a ten min star let ve der si lo hi a buaithlakna a ni thin. Kar khat chhung kan exam hnu chuan kan zo fel thei ta a, ka thaw pawh veng deuh hawk a. TV vel atangin U Hruai chu ka hmu leh zeuh zeuh thin a. Ka bialpa leh ka ngaihzawng ni miah si lo hi ka ngai ve veng veng a. A ruka amah hmu tura ka awm thin te kha ka ngai veng veng a. Tunah chuan veng hranah kan awm tawh a, duh viau mai la ka duh ang chu ka ti hlei thei tawh lo a ni. Exam kan zo tawh tho tiin khumah chuan ka bawk a, ka phone chu ka khawih leh nghal mawlh mawlh a. Facebook ah chuan lutin online ka tum a, rei rawh ka awm peih lo thung. Instagram lamah bawk ka lut leh a, thlalak thenkhat chu ka like zung zung a, a hnuah WhatsApp ah ka lut leh a, Feli message pawh a lo awm ran a. Chutia ka khawih lai chuan phone call hi a lo lut a, number lawng tawp a nih avangin vai nih ringin ka reject daih a. A hnu rei lo te ah number ngai bawk atang chuan a lo lut leh a, a pawimawh ringin ka la ve ta hram a. Hello ka ti a, a reh vang vang thung. Dah mai ka tum a, mahse ka la ngai chang ru deuh tho a. Rizai chuan i inkhuh ta em? Mipa aw hian a rawn ti a. Aw hruai a ni tih ka hre nghal a. Tunge aw? Hriat loh dar vel hi nuam reu. Ka number hi lo save rawh a ti deuh hmak a, ka save lo phal teuh lo. Engtinge ka save theih ngawt ang che, tunge i nih pawh ka hre hleinem ka ti ve leh a. Ka rilru chuan save ka tum daih tawh zawk. Min hre reng lo mawle a rawn ti a, ka rilru chu a hre thei emaw tih mai tur a ni. Ka dah aw! Induhkhum ve deuh hi ngai tlat a ni, ka duh tia hriat avang hian min hmu hniam tur a ni hauh lovang. Lo chhuak teh a rawn ti a. Engvang chuan maw? Dah ta mai lo chuan ka ti leh a, a engah mah hma a a inla thu nei ringawt chu ka ngai thei hauh lo. In in kawtah ka awm a tiin a phone chu off nghal hmak a. Enge hriat, a hnuai hnathawk emaw min ti emaw ni zawk chu le? Ka lo lui duh em ni? Chhuak lo a ka awm reng avang chuan message a rawn thleng leh nghal a. Mahse ka chhang ta chuang lo a. Ani hmuh hi chuan a hnuah ka ngai leh mai mai zawk ang chuvangin hmu lo law law ila that zawk ka ring a ni. Nute, khui thianpa lo kal a nia, ka hmuh hnu ang em em mai leh nghal. Lo chhuk teh, ka pindan kawngkhar rawn hawn pahin ka nu chuan a ti a. Ka nu ni thianpa tia sawi chu U Hruaia nih ngei pawh ka ring. E, hei lo chhuk ve ta lawm, sitting room ka thlen rualin ka pa chuan a lo ti a. U Hruaia chuan min lo en kar a, ke erawh chuan melh pawh ka melh lo. Chuan, khawi lam mi ngei ni a, zirlai ve tho nge, hnathawh te i nei tawh em? Ka hmuh hnui ang viau mai a, ka nu chuan ka pa bula thut pah chuan a ti nghal sawk sawk a. Chutiang taka an lo be lum lam vel pawh chu awm lo ka ti hran lo. An fanu hian tlangval inleng ka nei ngai lo ve em a ni. Zirlai chu ni tawh lo e, hna chhe te chu ka nei ve a, a ti a. A va inngai tlawm chapo reuh tak. Inrem tih chuan Nutei ka lo chhuahpui lawk thei ngem, kan rei ka ring lo, a ti leh nghal zat a. Ka nu leh pa te lah chuan min lo nui a, awlsam takin min hruai chhuah phalna an la pe zui leh nghal a. A motor a kan chuan hnu chuan tumah kan tawng lo ve ve a, min biak lo vangin biak tumna pawh ka nei hran lo. A ngai teh bawkin New Capital kawng reh lamah chuan min hruai thla leh a, tunah chuan min pawng sual emaw ka chunga thil tha lo emaw tih tumna neih ka ring tawh lo ve ngawt a ni. Enge hetianga min hruai chhuah chhan hi? Kan din tak hnuah pawh la tawng chhuah mai lo vang chuan ka ti ta nge nge a, min la duh tiraw? Chu bawk chu sawi leh ta. Chutiang zawhna ho mai mai sawi turin min hruai chhuak a mi? Haw leh zawk ang, ka ti zui a. Ka nupui ni duh em? Chu a thusawi chuan min thawng kher mai. Duh lo, ka ti zet a, ka va ui ru tak. A nupui atan hian min sawm a nia, mahse ni hi chuan ka duh lutuk tih a hriat tawh avangin min chhaih vel mai mai nia rinna ka nei tlat bawk si. I duh tih ka hria, innei ang, a rawn ti leh nghal zat a. Ka duh viau che avang hian i duh duh danin min ti thei bik chuang lo a nia. Hetianga ka chungai chet reng chuan a ruk pawhin ka duh tawh miah lo ang che, ka ti let a. Chu lam pawh ni lo, a rawn ti leh a. Eng lam chu nge a nih sawi ve mai tur a nia. Eng lam nge ni vawk chuang ang ka ti leh ta nge nge a. Tawng chhum bung deuh deuh a min bia chu ka ning deuh tlat a ni. Ka mamawh che a, chuan ka ngai bawk che a. A thusawi avang chuan ka thinrimna te chu a reh duak hian ka hria. Min duh ve maw? Ka ti vat a. Ka ngaina hle che a ni. Nangmah tawp hian min hip. Ka lam rawn hawi chung chuan a ti a, kei erawh amah ka lo en rengna atang chuan ka hawisawn nghal vat a. Ka awih lo e mai a, khawngaihin dawt chu sawi lo teh. Kum nga chhung ngawt ka lo duh ruk che avangin min khawngaih nih kha. Ka ngaihtuahna lo awm hmasa ber a ni. Ka nupui ni la, keimah mai chuan ka khua har a nia. Ka hmai lam hawi zawnga kawih her pah chuan a rawn ti a, kan inmelh chiang kher mai. Ka fawp chak lutuk che tih pah chuan min rawn fawp nghal a, kei chu ka lo mai mitchhing ringawt a. A mi fawh dan lah chu a dam thlap a, zun ila ngah em em zui. Inngaizawng lovin innei tawp mai ang. Min fawh zawh chuan a rawn ti leh a, hawisawn pawh tum ila min chelh tlat bawk si. Inngaizawng loa inneih ringawt te chu tha hleinem ka lo ti ve nghal a. Inngaihzawn khai duh lo ni lawm ni, kei pawhin inngaihzawn vel hi chu natna mai mai niin ka hria a ti a. Chu chuan ka rilru ti buai viau thung. Ka hre lo, inneih em tur chuan inngaihzawn a pawimawh ka ti tho bawk sia. Engvanga hetiang thil hi sawi ve ringawt nge maw ka nih le? Ka neih dawn che pawh ni hlei lo. Hmun dang hawi pah chuan ka ti a, ka rilru chu tihfim hram hram ka duh a ni. Min duh kha kan innei thei ni mai lawm, a thutna a awm tha pah chuan a rawn ti a. Engvanga nupui ni tura min duh tlat nge maw nih le? Ni lo, nang hi chu ka suangtuahna ka pasal duh i ni thin ngei lawm. Mahse takah chuan kan theih pawh ka ring lo. Min be tawh lo teh, ka inpuang zo leh mai dawn. Engvanga ka ka hi kal em em nge nih pawh ka hre lo. Aw le, thla khat kan ingaizawng ang a nih, nui deuh sup chung hian a ti a. Eng thu nge sawi leh tak hi? Enga, engvangin maw? ka ti nghal vat a. A chhan chu ka nupui nih dawn avangin a rawn ti leh a. A thusawi tawi te chuan thui taka thil ngaihtuah chhunzawm tur min siam tlat a ni. Enteh, bialpa pawh ka nei ngai lo, pasal phei chu ka mumangah chiah ka la nei. Chutah keini ang fit nga leh inches nga pawh peh lo hi min ngaina tak tak lo ang a. Ka hip che pawh ka ring lo. Chuvang chuan i nupui ni tur em chuan min iai ru tho ang. Felin min sawi chhiat thin dan ang te chuan ka ti liang lawi a. Engtia chhan let tur nge ka hre tawh lo a ni. Tunge fit nga leh inches nga chung lam kher ka ngaina tih sawi a? Nui deuh chung chuan a ti a. Ka thiannu Felin ka ti ta ringawt a. Ani pawh chu a nui zui leh a. Kei pawh ka thusawi ho lam lutuk avang chuan ka nui ve tho a ni. Le haw tawh ang, zanin atang chuan kan ingaizawng tawh tih hria la. Motor tih nun pah chuan a ti a. A thusawi tin mai te chu ka awih thei lo a ni. Min duh ve tak tak a maw? Rilru na deuh a awm kha ka duh dawn lo a nia. Ka ti a, chu chu ka hlauhthawn ber pawh a ni reng a. Ka sawi tawh kha tlan chhuah pah chuan a ti a. Ka hlauhthawhna leh rinhlelhna te chu a bo ta duak a. Khati khan nui var var kher lo la, min en chuang miah lo hian a rawn ti a. A thu lo ve chiang e, ka duh leh ka nui ang a, ka duh leh ka tap ang a. Aw enge, ka hlim a ni ve mai a, nang pawh ni la ka awm ang tho hian i awm ang. A bula ka ngam pata lutuk chu nuam ka ti letling phian a ni. Kei pawh ka nia, nang angin ka awm kher hleinem. A lo ti zat a, a tawngkam hi chu ngei awm ve thei a ni. Kan inngaihzawn dawn avangin i thu thuin ka awm kher dawn lo a nia. Ka duh vang che hian i hnuai hnathawk ang lekin min chei miah suh ka ti zui leh a. Awlsam taka kan inngaizawng tur chu mak ti mai la ka hlim em em tho. Ka nupui nih hma pawhin thu min pe nghal a nia, nui chung hian a ti a. Chuan, ngaihzawng emaw kawp lai emaw i nei miah lo maw? Ka hlauthawng a nia ka tih leh chuan ka nei lo a lo ti vat a. A that chu. Chuan thla khat chauh maw kan inngaihzawn dawn ka tih chuan A thaw hak a, ka tawng chuan ning te pawh aniang. Aw, chumi hnuah kan innei nghal ang a rawn ti hmuk a. Eh chuan U Zualtei la hrilh suh aw, ka zak ania ka ti leh a. Ka hre lo le ti ringawtin min chhang a, kei hian thil hriat hmaih ka nei. Hei, hei ding lawk teh ka tih chuan a ding ve mai a, hriathiam loh hmel tak hian min en a. Ka nei leh thei lo ang che, college ka kal ve tan chauh lawm. BA pawh Ka la chhuak ve bawk si lo, ka duh leh lo. Ka thil sawi zawng zawng kha ka sut leh dawn ka tih chuan a meng buai ta hle a. A thei lo ang, rilru ka siam fel vek tawh. Zirlai chhunzawm duh chuan kan inneih hnuah pawi chhunzawm ka phal dawn alawm a rawn ti a. Min hnial dan tur a hre zel chuan sawi tur min hre ti hre lo leh zel bawk si. I phal tak tak ang maw? tia ka zawh chuan a tlan chhuak zui zat a, phal ang a ti ve leh mai bawk a. La chhuk lo teh, kan inzawn kan thlen a, chhuk nghal mai ka tum chu min ko ding leh a. Ka lo en reng thung a, chutah a lamah min pawt hnai a min rawn fawp zui leh a. Tunah chuan ka chhang let ve ngam ta. Min fawh dan atang chuan min mamawh ve tak tak te pawh a ang alawm. Inchhunga ka luh chuan ka nu leh pa te chuan TV an lo en a, Ka thuam an hriat chuan ka lam rawn hawiin TV bawk chuan en leh nghal mai a. Pindana ka chho tur chu ka pa chuan min ko ding a, an bula thu tur chuan min ti a. Nute, kha kha i thianpa em ni? a ti a. Aw, ka bialpa nih kha ka ti ve mai a. Ka bialpa ni hman chiah chiah tlat a ni. Khawi lam mi nge nih hrim hrim a, amah lah khan min chhang mumal ta bawk si lo a. A hnathawh te hriatpui em? ka nu chuan a rawn ti ve thung a. A vawikhatna atan mipa kan in an lo kal a, zawhna an ngah nghal hle tihna a nih chu. Aw nu, amah kha tui kual a mi nia. Kha, Pu Rinchhena fapa Delhi a awm char char thin kha ka tih chuan a hre chhuak chhunzawm ve mai bawk a. Aizawl DC hi em ni? Ka pa chuan TV en reng pah chuan a rawn ti ve leh a. An lo hre ve deuh tho aniang. Aw ni e, mahse a na zawng a sawi vak a duh lo niang ka ring ka lo ti ve mai bawk a. A that chu pasal te hi zawn thiam a ngai nia. An chhungkaw dinhmun en hmasa ber zel thin rawh ka nu chuan a ti a. A thusawi chuan ka ngaihdan a pel ta deuh a. Nu, kei chu hausak leh hausak lo lam ai chuan hmangaih leh hmangaih lo lam hi ka dah pawimawh hmasak ber a ngai zawkin ka hria ka lo ti ve vat a. Nia, a ni tho a, mahse hausak loh chuan engmah awm ziam lo, a la rawn ti hram a. Hnialbuai tawh loin ka pindanah ka chho a, phone ka khawih chhunzawm leh nghal zat a. Kan inngaizawng tawh a nuam lutuk tih chu Feli ka thawn a, a en rang kher mai. Tu nen ringawt chuan maw a rawn ti vat a. U Hruai nen chuan a nupui ni turin min sawm zui bawk ka tih chuan emoji nui lai lem hi a rawn thawn nghal tuar a. Ka thusawi avang chuan a nui za ve viau ni tur a ni. Ka sawi kha a duh ve che niang mahse va hmanhmawh awm ve. A tuah tawh hle niang maw a rawn ti leh a. Tawngkam te hi duh tui lo ve hrep zel a. Khatiang khan sawi che vak vak suh tiin ka thawn let vat a. Tawngthei nu, i bialpa ni mahse hauh nghal bur suh aw, a senior tawh bawk a, nei ve tawh em em rawh se, chuan engtin nge inneihpui a sawm che chuan i chhan a rawn ti a. Ka duh mai lo a, zirlai ka la ni bawk sia mahse kan inneih hnuah pawh ka zir zawm theih thu a sawi sia. Aw ka ti ve tawp, chuan thla khat kan inngai zawng a, kan innei dawn. Tin thil awm dan chu ka hrilh ve nghal zung zung a. I van nei e, i duh ngawih ngawih lei suang tuahna i pasal lo ni thin chu thla khat hnu mai a i pasal tak tak a ni dawn nia. Mahse hmanhmawh dan em em hi ngaih a ti tha lo deuh a rawn ti a, ka lo ngaihtuah pha miah lo. Mahse ka tana tha lo chu a tih duh ka ring chuang lo. Ni lo, min ngainat thu a sawi a, min mamawh thu a sawi bawk a. Chutiangin thil tha lo ka chunga tih duh pawh ka ring lo. Amah hi ka ring tawp a ni deuh mai tiin ka chhang let ve nghal a. Awi, ka thik che hi ni deuh tawp, kei chu tun thleng hian min la duh ve bawk si lo. Midang ka neih san mai dawn, fiamthu ti tak deuh si hian a rawn ti a. Chhekhir nu min ngaihtuah ve teh, kum nga lai beidawng lo ka duh hnuah chauh nih hi kan inngaihzawn. Nang te chu thla thum vel lek a la ni zawk a, ka ti ve leh a. Ka ngaihtuah let chang phei chuan ka peih hi ka inti ve thlawt a ni. Ni ve tho bawk sia, awi, mahse kum nga em em te chu ka theih ve pawh ka ring lo. Midang tha deuh lo lang vat se ni mai. A ti zui zat a, a rilru hi chu a van nghet lo ve tak. Chu zan ang em a ka hlim leh ka muttui pawh chu ka pian a hnu lamah ka la hrehawm lo e. Ka mumangah te chuan u Hruai chu ka lo hmu a, kan lo la innei nghe nghe zui a, kan inneih kawr te chu inhmeh tak ka ni. Chutia hlim taka u Hruai nen kan infawh dawn lai tak chuan engkim chu a bo duak a, ka thluak a pangai chinah chuan ka nuin min lo kai tho tih ka hrethiam nghal a. Ka zing tho reng reng te chu zan lam boruak vang nge ka mood a fuh khawp a, inhnuaiah chhukin kan awmpuinu pawh ka be zui siam siam a, kan awmpuinu chu ka ngaina a, ani pawn min ngaina ve viau tawh chuan ka hria. Tunah chuan nula leh tlangval inngaizawng te angin kan awm tan ve tak tak dawn ta a, a nuam ka ti, ka phur bawk. Mahse phone call emaw WhatsApp message emaw atang pawhin min la be lo hrim hrim a, han biak hmasak ngawt lah chu ka zak ve deuh bawk si a, class kan lak chhung zawng leh kan ban hnu thleng pawhin a message emaw miss call emaw pawh ka la dawng lo va, tlem chuan mak ka ti ve deuh a ni. Zing lamah kha chuan a buai a nih ka ring a, mahse zanriah ei hnu lamah pawh eng thawm mah la rawn neih loh avang chuan ka lungawi lo viau a. Han tih lan ngawt la chi bawk si loh awm dan tur pawh ka hrethiam lo. Ka ngaihtuahna pakhatah chuan dawt a hrilh che ni lo maw, a fiam mai mai che aniang tih te chu a rawn lang a. A reh rei ta lutuk chuan ka ngaih ti tha lo ni ber. Zan dar kua pawh a lo ri chho mai a, thawm engmah la rawn nei lo a. Ka nghah beidawn tak deuh vangin ka khum lam chu ka pan a, rizai lahin ka mu zui nghal a, ka phone lo ri chuan min ti harh zawk a. Ka lukham bul lawk a ka phone ri chu meng diar diar chung hian ka ngaithla a, ka han en chuan u Hruaia lo ni a, sana ka en vat a, dar sawm a lo pel fel vel chiah a. Lak loh ka tum zet a, a ngaihdan tur ka ngaihtuah leh avangin ka phone chu ka la zui ta tho a. Hello, la mai mai chhing chung chuan ka ti a. I mu tawh em ni? Ka lo mut chu a la ring chiah lo aniang. Tun angah mut lo hun tawh hleinem ka lo ti deuh hlar a, ka thinrim lo thei lo a ni. Ka lo biak loh che avangin i thinrim a ni maw? a tih chuan ka ngawi reng a. A sawi dik bawk si chu chhan mai ka tum lo. Ka tihpalh a ni a rawn ti a. Chungte chuan ka thin a tirim zualin ka hria. Ka dah nia, ka mu tawh a, i duh leh ka men hunah min lo be dawn nia tiin ka off san a. Ka mu tha zui leh nghal hmak a. Mood tui tang lo zet chuan ka mu a, ka muhil thei lawk lo leh nghal. U Hruaia chuan a rawn call leh ka rin teh reng nen a rawn ti hauh lo a. Mut luih tumin ka inkhuh a, ka lo muhil leh ngei aniang. Ka thawh chuan zing dar nga lo ri vang tawh a. Thawm awm danah ka pa chu inkhel turin a kal dawn chiah ni awm tak a ni. Ka tho a, min hmuh chuan nui var var a. Ani pawh chu a kal chhuak zui ve nghal a. Zing lama ka boruak hip chu a fuh lo vel vek a. Kan awmpui nuin min be hlim lo phei se chuan ka mood a off leh khawp ang le. Khami chinah khan kan duh tawk leh rih phawt ang. Ka buai zual deuh thut a, awl deuhin ka buai a heti mai teh ang zawkin a. Hei aw nimin tlai khanin ka kawt chiah kan thenawm tih la dik ang chu inhmai tawn chiah kan in leh in hi kan inkarah kawngpui a awm a, chumi chu boral a. Han chhuah bo hi rem lo deuh hlek a, studio veng danga ka neih bawk si avang hian story pawh hi ka duangin ka record zo hman lo a, a tawi leh ta deuh a. Nizan lamah kan han meng a, vawiinah an vui a, a chhuah san kha rem lo a, chu in hmai tawn mai kan nih avang chuanin kawngka han kalh bur kha rem lo deuh a. Tum rawn chuang kai duh ten awm anga tih khan inngaihchan ve deuh kha ngai bawk si a. Chuvang chuanin ka record hman hun meuh chuan hei dar li ruai ni tawh a. Office lamah tih tur kha la nei zui bawk a, chutiang vel chu a ni a. Lo hrethiam leh mai ro nakinah sei tawkin kan dah dawn nia.